I bank account na cheng sing ni lo lu thut ta se enge I le ma sak berang phekok tharami thomna tharami iPhone thar bike accessories le gaming thil chi sang sang hei anin zot teng chu I thil le chu kumnga hnuwa hlutna ala nei ngem emo suma tho chwa sak thei cheng em chu wangani scholarship te hi a thona dona ni lowa kan future atan kan plan turani college kal lai ni a scholarship ila dona ni chuan he video hi lo en chuak nge nge don ya invest le trading ti idua ma se ati dantik isha silaw chu wangani Peipun mentorship program kan siamni student ini emo na thok ini emo tu po lo ni la hausak idua wealth isiam du ani chuan financial market a foundation atangin kan lau je tirang che he course a hian stock chathan dan te investment plan le portfolio siam dan risk management le practical a market analysis zong kan je tir vek don che ani hei me hi ala ni law kandang lam na big chu BFSI SSC accredited partner kan ni a kan hnuaia course te chu bank financial industry le insurance sa te placement ana tho na tura kan pui thai ani investor hotling tak trader in thunun thai tak le financial industry a career isiam du ani chuan phone number kan ron da hian milaw bedonia thon tu pakhat kan shil teng cheu student A le student B chanchin kan soyanga student A chuan scholarship cheng sing ni adong ani a scholarship don chuan a party a phekok thar thomna thar phone thar chu mai baka zu tenen cafe changkang theng bera a chol ani chon tharuka ron liama tharuk nuwa chuan a brok em skills thar anei lawa chuan a college po chu a zo ve trok a hnuwa chuan na le thil ti vela a struggle em ani student B zo khe kan soilenga student B po hian scholarship cheng sing ni adong ve thawani tichuan a scholarship chuan course aleya certificate aneya internship atia lekhabu tangkai tak leiboka chu mai baka learning materials tangkai tak kha leibokani tichuan tharuk hnuwa chuan skills aneya chuan chu a skills chuan freelancing atia sum athok chuak theita ni tichuan a scholarship chu asset tangkai taka sum thok chuak theya alo chantir ta ni chu tuna han student panhi chanchin kanjira student A nge student B kan ni don lawin chu taila student A chuan liability atana manga a scholarship akha mang thiam lawa a waste me ni mase student B ve thung chuan asset atang khana mang ve thunga sum atho chhuwa thei pha ta ni khoi zonge kan ni don kan lawin zo chiang don ya tuna chuan scholarship kan man thiam dan tur kan jirang online class a hian thatak zir tur college student tan thatak omani chungte chu tam tak omang ma se kan soi seng vek lawanga apoi mo zuale tangkai deuh hlek tur kan sei don ani pakhat na chuan digital marketing a chuan online le digital manga sales and marketing kan ti theine tur heng SEO marketing ti te email marketing ti te le content marketing ti te content creation chi sang mang khan sales and marketing kan zir the ni hi company chi sang thon tur tam tak oma a course hi online in zir the hi Udemy ate po leitur tam tak cheng sang khata tanga sang khazanga manchawin leitur omani hi skills thatak ania tunlaya chuan a relevant ani adot lea chuan financial market investment le trading ani he skills hi tu ma min chu sak theilo lu mai thalai kan ni chuan thiam nge turangai kan sum le pai manga sum dang kan tho chhuwa theina ania hi chu online mai baka hian offline te pon ke mani a zir the renga Peipun hian a course kan nei renga hei a that na chu kan upat hun thleng poa sum min tho chhuwa sak the passive income atan po tangkai ani video editing content creation le content editing company hi engting nge anin tilar emo engting nge anin zor chhuak an ti chuan video mangvek ani emo social media anin tilar thin chu engting nge kan ti chuan video ani chuan video editing akha company tina hang an mamo tina ani ta ni
chu wang chuan na reng company point na an mamo reng ania skills tha thalai te ta na tha ani adon le a chuan coding emo AI coding an ti hi ni company ti hian enge an mamo kan ti chuan app emo website ani heng te hi an digital asset ani vek to a chu wang chuan company tin hian coder emo programmer hi an mamo a demand top thei lo ani chu wang chuan college student dan chuan thiam nge tur ani adang tam tak soi tur omanga tuna tana to beratan mutual fund distribution ni kan soi le lokanga mutual fund distribution a chuan mutual fund advisor kan nia chuan mutual fund hi kan lo zuar thei ani hei hi college kan kalai po in passive income atan lo kan lo nei thei to ni commission kan lo nei thei to ni tuna kan soi tak te kha kan ti thei phot chuan kan scholarship kha thiam takin kan mang tina ni a asset atan kan mang tina ni sum kan thok chok thei to don tina ni chu chuan khang poisa te kha thiam taka kan man theina turin han breakdown le taila ama sabera chuan kan poisa dona tanga 50% akha engtinge kan manang ti khan soi taila education atang kan mang don ani course online course le nan te certification nei nan te le skills kan nei theina tur khan kha kan poisa dona tanga 50% akha kan mang don ani chuan abak 40% akha invest na khan han mang taila thil chi sang investment asset sang akan da theya heng mutual fund ate kan da theya chu mai baka stock te pok an lei theya chuan SIP anga te pok an da theita khan thiam takin kan mang don ani emergency fund akan mang theya chuan chu mai baka nakin zela kan mat lamhan tangkai tur tam tak alom don ani chuan abak 10% akha chu kan du ata han mang ve toilang kan enjoy na tur kha mo cafe ate cholila chu mai baka kan du zong te pok kha khang kha chu kan mang ve thei to ani enge kan nun te po alo boring lutuk lo na khan tle ma zong kha handa ve taila poi ber chu azafai meya tangkai lo kan mana kha apoi ber don ani a to bera chuan investment thaber chu ma nia invest hi nia thiamna kan invest theya skills a kan invest theya fin na le experience a kan invest thei bok ani peipun hian stock market le trading ringot kan zirtir lova financial market investment financial planning pension plan le portfolio manage dan thengin kan zirtir vek ani BFSI SSC ne na tang kopin he course zon huwa po hian placement na izon theina turin kan pui thei bok che ani he scholarship idon tur hi tangkai takin imahunatan imang don nge ho me me ai mang don lawin zot don ya tun thlengin video ai lo ena tuna chuan milo subscribe sakla he video ai thai ti chuan milo like sak bok don ya